Elon Musk-a phena beidawnna leh hlawhtlinna ziaktu Lalmuansanga khiang teh. Thangthar zingah hian tunge thluak hmang nasa ber ang tih zawhna siam ta ila, Elon Musk-a hian a tlar hmasa ber pawl a luah a rinawm. Kum zabi 21 naah hian Elon Musk hre lo hi chuan khawvel hi inher danglam mek leh technology thar te a ngaihven lo hle ah ngai ta ila, kan sawi sual tam puiin a rinawm loh. Tunge Elon Musk-a chu? Pretoria, South Africa ram khawpuiah Kendian hmeichhia leh South African sap inkarah a lo piang a, University of Pennsylvania atangin Economics leh Physics subject-ah a graduate a. Kum 1995 khan Stanford University atangin Applied Physics leh Material Science lamah PhD neih tumin a inziak lut ve ta ren rawn a, mahse hei hi bansanin a sumdawnna lamah hma a la chho ta zawk a ni. Kum 1995 khan a unaupa Kimbal Musk leh Greg Kory nen software development lam a buaipui a, Zip2 company an din ta a, hna a zawng. Zip2 an din hma hian internet browser company pakhat Netscape-ah hna a dil ve a, mahse computer thiamna lam nei tawk lo a an hriat avangin an hnawl chiang ngei mai. Mi hnuai a hnathawh ai chuan mahni ke ngeia din a duh ta a, Tichuan sumdawnna bul a tan chho ta a ni. An company din nan hian Greg Kory-a US dollar sang ruk leh angel investor te atanga an sum puk chhuah an nei a. Tichuan Zip2 hian newspaper te tana khawpuia mite kawng kawh hmuh theitu software siamin bul an tan chho ta a. An software hian mi in chanchinbu ah advertisement a siam duhin awlsam takin newspaper lam te nen a suihzawm a. A tirah chuan ngaihsan a hlawh vak lo a, mahse a rei tial tial a, hmangtu an tam tial tial a. 1998 a lo nih chuan newspaper 68 zet an inthlun zawm hman tawh a. Kum 1999 a lo nih meuh chuan a elpui ber CT Search nen Elon Musk chuan suih zawm a duh a, mahse board of director ten an remti si lo a. Compaq computer hnenah Zip2 hi US dollar million 305 in a hralh ta a, he a hralhna man atang hian Elon Musk-a hian US dollar million 22 leh a unaupa Kimbal Musk chuan US dollar million 15 a chang ve thei a ni. A ngaihtuah zel. Zip2 atanga a sum hmuh pawh hi Khawsak nawmpui tham a nih tawh tehlul nen, a ni zawng a thluak a la chawl chuang lo. December 1999 khan online bank X dot com a din leh ta a, March sang nih khan Silicon Valley a software company Confinity nen an insuihzawm leh a, tichuan tun thlenga kan hman lar tak em em online payment system pakhat PayPal kan tih hi a siam chhuak ta a. Kum 1999 khan PayPal siam chhuah hmasa ber chu sumdawnna lama ruahmanna chi ber sawm zinga pakhat One of the World Business Idea ah an thlang chhuak ta a. Mahse zawi zawiin a lar tial tial a, mahse PayPal nena thlunzawm tur operating system ah Uidaw nge an hman ang Linux tihah CTO te nen an thu inhmu lo lehin CEO a nihna atangin a tla hniam leh a, kum 2002 October thla khan PayPal hi eBay hnena US dollar billion 1.5 in a hralh leh ta a ni. Kum chhia sumdawnna lama a tluan leh chiam loh laiin a car lei thar McLaren F1 US dollar million khat zet man chu a accident chhe vek a, Tin, hemi kum vek hian malaria vangin a thih ṭhelh bawk. Hmalakna thar, PayPal hralhna a a sum hmuh hi khawsak nawmna tham a nih tawh tehlul nen van boruak lam duh chilh a chak leh ta tlat mai a. Kum 2002 khan van boruaka zin man ṭha zawk leh tlawm zawk a awm theih beiseiin hma a la chho leh ta a. Russia ramah an ICBM hmanga van boruaka thil thawn theih a nih beiseiin a dawr kual a. Company hrang hrang te chuan a thil tum chu a thlakah ngaiin an lo bengkhawn lo. Kum eng emaw zat a ral hnuah Russia ah bawk hian a zin leh rocket lei tur a zawng a, US dollar million riat man chu a hmuh tlawm dan ber tur a ni. Mahse to a ti lutuk a, amah ngeiin rocket siam chhuah a tum ta a ni. Kum 2006 khan beiseina sang tak nen a rocket siam chhuah hmasak ber chu a kap chhuak a, Mahse a puak darh vek a, A aia tha zawka siam lehin Sanghnih pasarih khan rocket pahnihna kap chhuak leh a, hei hi a puak darh leh a. Sanghnih pariat khan a pathumna chu a hlawhchham chiang leh ngei mai. Beidawnna leh manganna. Tunah chuan rocket pakhat siamna man daih chauh sum a nei ta. A hmaa a sum lo khawl khawm zawng zawng chu an project a fail zel avangin a hmang zo titih ta mai. Hetih lai hian SpaceX mai a ni lo a, electric cam siam tum company Tesla-ah inhnim phumin chairman hna a thawk nghal a. Tesla-ah hian sum tam tak a seng a, mahse car lam chanchin ziaktu website lar tak Top Gear chuan Tesla hi hlawhtling tak tak lo tur, a enchinna vela tham ral tur a ni an rawn ti leh ta kuau mai. Tesla ten an siam chhuah car te chu man tlawm si, tha si ni tura beisei nih laiin an beisei aiin an siam chhuahna man let hnih zetin a pung chho ta a, bei a dawng tan ngei mai. Mahse Elon Musk-a a beidawng lo. An e-car hralh chhuah hmasak ber Roadster chuan kum sangni pariat khan order unit sangli a mu ve ta hlauh mai. US Department of Energy hnen atangin US dollar million zali sawmruk panga zet loan an la thei ta hlauh mai a. Tichuan Model S leh Model X an siam chho zui ta a. Kum sangni 13 a nih meuh chuan he an sum puk hi an rul leh vek hman a ni. Tesla leh SpaceX avang khan Elon Musk hi a tla chhe hman tep a, October sangni pakua phei kha chuan sum hman tur a neih lo vangin a thiante hnen atangin sum a pungawmin a puk hial a ni. SpaceX pawhin vawili an kah chhuahnaah chuan hlawhtlinna mel a hmu ve ta tan ta. A elpui sawrkhar enkawlna hnuaia awm Boeing leh Lockheed Martin te rocket siam chhuah man leh Martin leh rocket siam chhuah man let thum vela tlawmin rocket tha an siam chhuak ta a, hman nawn thei a ni ta leh nghal a ni. A hmalakna dang SpaceX leh Tesla's bakah hian Elon Musk hian thil dangah pawh hma a la nasa mai. Hyperloop, tube chhungah chak lutuka mihring leh bungrua zin theihna concept a buaipui mek a, Hyperloop hmang hian darkar khatah Mel 745 a chakin kan zin thei dawn a, Boeing 745 top speed zat vel a ni dawn a, mahse Boeing 747 hi darkar khatah mel 450 bawr vel in a thlawk tlangpui a, Hyperloop hi a hlawhtling tak tak a nih chuan lei hrulah thlawhna aia chak mahin kan zin fua fua dawn tihna a ni. Starlink, Satellite intlar tir mai hmanga internet man tlawm leh chak u chuak tak mai pek chhuahna a buaipui mek hi India pawhin kan hmang ve thei tepin a rinawm a. He Starlink hi zanrei khawvar dawn hnaih lamah arsi intlar pet pet mai kawlkil chung kawlkil chung lawka kan hmuh fo thin hi a ni. Neuralink, A awlsam zawngin thluak suihzawmna kan ti thei ang chu. Kan thluakah hian Chip pakhat phumin khami hmang khan kan ngaihtuahna in robot te control theih a ni ang a. Tin, hei hian thluak hnathawh dan nasa taka zir chiangin natna tihdam theih loh a kan hriat, cancer tihdam dan te, tarhar dan te awlsam takin kan hriat theih an beisei a ni. I entawn ang u. Elon Musk-a hi a naupan lai chuan Pretoria khawpuia A thianten an tih duh dah ve thin tak mai. Private company pawhin an hnathawk atana an duh loh a ni a, sumdawnna a beih pawhin vawi tam tak a hlawhcham a, a chang phei chuan che der dawnin a lang hman thin. Mahse a bei tlauh tlauh a, a inring tawk a, a thawk rim a, a ngaihtuahna a seng bawk a, tunah chuan khawvela hausa ber ber te zingah a hming hi a lang lo ngai tawh lo. I bul tanna a pawimawh lo, i chawr chhuahna chhungkua a pawimawh ber lo, Talent i neih leh neih loh a pawimawh ber lo. A pawimawh ber zawk chu hma lam pan tumin hmathlir vision ka nei em? Ka vision nena inmilin ka thawk rim tawk em tih hi a pawimawh lai chu a ni. Rim taka thawh hi a tha. Rim tak leh fing taka thawh hi a tha leh zual.